Myanmar an sipai Tatmadaw te an hran viau laiin an hnampuite laka rawng taka an chet avanga an phuba laksak mektu Kachin Independence Army, KIA, te chuan tun hnai khan a hma zung aia nasa in sipai leh police an bei. KIA te hian an ram hauh chhung Phakan Township-a Madan Yang khua-a Police outpost chu nizan dar sarih vel khan an bei thut a, darkar hnih lai beiin an kap darh hneh hle a ni. Mi eng zat chiah nge thi a, eng ang chiahin nge an inbeih tih hriat chian erawh a har rih. Chawlhkar khat dawn chu zantin heng lai chheh velah hian KIA leh Tatmadaw te hi an inbeih thin avangin mipui nun a ral ri hle a, a bul hnai khua a mite chu hlauin hmun him lamah an sahimna zawngin an tlan chhe hlawm a ni. Phakhan Township-ah hian KIA Battalion 6 chuan Myanmar sipai Division 33 te lo bei tawhin Pathianni zan leh Thawhtanni zing lam khan Lawnkhin leh Ongbali-a sipai outpost pahnih chu an lo run tawh bawk. KIA Brigade te awmna hawpin chheh velah pawh a khat tawkin an inbei reng a ni. Tun hnaia an inbeihna Myanmar sipaite chan a chhiat zel avangin sipai sorkar lu pawh a hai hle a. Nimin zing dar kua vel khan Gensi leh Ongbali khaw bul hnaia KIA te awmna nia an hriat chu jet fighter hmangin an bomb ta chiam ringawt a ni. A chheh vel mipuite chuan bomb lakah an him dawn lo a ni tih hriain KIA te thurawn angin ramhnuai leh hmun ralmuang lamah an tlan chhe hlawm a ni. A khaw bul hnaia awmte chuan KIA te hian sipai outpost pahnih an lak te hi an luah zui nghal tih an sawi a. KIA Information Officer Colonel Nobu chuan an commander te nena an inbiak hleih theih loh avangin thil awm dan chiang tak an la sawi theih loh thu a sawi thung. Nobu chuan, A tulna avangin kan ral hmatawngte chuan tun hnai khan sipai outpost an la a, kan headquarters atangin luah zui tura tih an ni lo. A hmuna awm kan commander ten uluk taka an zir chian hnuah khawi outpost nge beih tur tih an ti chiang thin. A bik takin tun hmaa kan inkulhna hmun lo ni tawh thin. Sipaiin min chhuhsak tak te lak let kan ngai pawimawh zual a ni, a ti. Tun tuma KIA in sipai outpost an chhuh let tak te pawh hi kum 2016 a sipai in beihpui an chhuah tuma KIA Battalion 6 te outpost an chhuhsak tawh kha a ni. KIA te hian an outpost hlui zawng zawng bakah sipai outpost ral beih nana pawimawh fal bik te neih let vek tumin ral an rel mek a ni. KIA leh sipai te hian hun rei tak chhung inkahhai an puan hnuah kum 2011 June thla khan kum 17 chhung inrem taka an lo awm tawhna chu chhut chah a awmin nasa takin an inbei a, kum 2018 December thla thleng kha a awh nghe nghe. Kum 2018 atang khan inkahhai puangin remna zawngin kumin January thla thleng khan an inbia. February ni khata sipaiin thuneihna an pawng lak khan KIA Northern Command hotute chuan sipaite hnenah an chipui lungawi lohna lantirtute kut thlak lo turin an ngen a. Mahse sipai lam hian ngai pawimawh duh loin Kachin State khawpui Myitkyina mipui pungkhawm pawi sawi lo sipaiin an kah hlum nual avangin KIA te thinrim chuan an mite tana pen chhuakin phuba an la chho ta a ni. KIA te hian an ram hauh chhung khaw hrang hrang Ingjakian, Mawmuk, Namtu, Phakan, Tanai leh Sugu Township-a sipai leh police outpost te la in China ramri dep tlang chunga sipai outpost pawimawh Alubam pawh laksakin an luah zui nghe nghe a ni. Vawiin khan sipaiin mi 25 chuang an kah hlum tawhna Mandalay Region chhung Myitkyina sipaite chuan lungawi lohna lantirtuten kawngpui dai danna bang an siam te tichhiain mi pakhat an kap hlum leh. Vawiin kha he khua a zawna ni hnih mi an kah hlumna a ni ta a ni. Sipaite hian tukin zing dar ruk vel khan veng pathum, ward number 3, ward number 4 leh number 6 a mipui pun khawm thinna hmuna road block an siam te chu an tichhia a. Mi pakhat chu a malpuiah kapin an man zui. Tichuan tlai lamah sipaite chuan a chhungte be pawpin a ruang la turin an hriat tir a, an sawi sa hlum ngei niin a lang. An kap lai mita hmutu pakhat chuan Chinduin T-shop bula a awm lai a malpuiah an kah sak avangin a tlu a, sipaiin silai nena min tin reng si avangin kan chhan thei lo. An phur bo lai chu kan en ta ngawt mai a ni, a ti. A ruang hi tukin zing khan a chhungte chuan an va la a ni. Myitkyina khawpui chhung Lanmadaw-a ward number 6 hi sipai do daltuten tual chher silai leh ulh bun nena sipai an lo beih letna hmun. An inkulhna hmun pui a nih avangin sipaiten an ngai thei lo hle a, Pathian ni tlai khan an lo tih chhiat sak tawh. Mahse mipui lam chuan sipai an kal kian ve leh road block siamin thil an tiang khawm leh thur a. Sipai chuan heng daidanna bang an siam thar te hi tukin zing khan an ti che leh a ni. Sipai ten Lanmadaw protest base an tih chhiat mek lai hian an rilru lak pen nan ward number 3 leh 4 a mite chuan lungawi lohna an lo lantir a, anni ho pawh hi sipai te chuan na takin an bei zui ve leh a ni. Sipai leh police te chuan ward number 3 leh number 4 a mipuiin road block an siam te pawh tih chhiat chhunzawmin bike pali bakah chhanchhuahna hnathawk tu pawl Local Rescue Organization motor an tih chhiat bakah sipai dodalna a phusa tak an mi chal lang tak pakhat in an tih chhiat sak bawk. A in kawngka pui ti chhiai in inchhungah an lut a, a thil neih zawng zawng an lak sak vek a ni. Sipaiin mi inchhiana ni hnih chhung zet chet an thawhnaah hian mi pahnihin nunna an chan bakah hliam pathum an awm a. Mi paruk man bawkin an zingah hian kum 13 mi lek a tel ve a ni. Mipui lam hian an beih let ve avangin sipai lamah pawh hliam an awm nual a, amaherawh chu sipai lam chuan engmah an puang zar duh lo thung a ni. Tukin khan Mandalay, Myayananda Housing bulah patling kum 40 mi vel tur ruang chu sipai ten an paih. Ruang paih nan hian kar pahnih hman niin sipai motor pakhat a tel bawk. An ruang paih hi a lu a kah ngei nia a lan bakah a taksa hmun hrang hrang a kang dum ruam a ni. Mandalay-a doctor Taija San chu lungawi lohna lantirna a hliam te a lo enkawl thin avangin Tatmadaw te chuan uantetah an puang a, a man thei hnenah chiat nuaiza an pek tur thu an tarlang. Sipai tharum thawhna chungchang zir chiangtu Assistant Association for Political Prisoner, AAPP chhinchhiah danin April ni 20 thleng khan sipai te chuan pawisawi lo mi 739 an that tawh a ni. European Union chuan Burma sipai hotu lawk zual 10 leh sipai thunun company pahnih hrekna a ti chhuak thar. Tun thuma EU an hrek mi 10 te zinga pakua hi sipai sarkar State Administrative Council a an mi pawimawh te niin an zinga hian Information Officer Chit Naing a tel. Ani hi sipai sarkar an din theihna na ruahmanna siam tu ber niin sarkar media hmanga mipui te hnena thu dik lo puan zar tir tu ber ani. EU chuan an hrek tak te hi EU huam chhunga an thil nei zawng zawng an hren sak bakah EU rama an zin an khap sak ani. EU hian March thla khan sipai hotu lu ber Min Aung Hlaing leh a officer pakua te a lo hrek tawh a, midang pawh an la hrek chhunzawm zel dawn niin a lang. Sipai te hi rawng telh telh mah se mipuiin sipai sarkar duh lohna lantir an bansan duh chuang lo a, vawiin pawh khan Myanmar hmun hrang hrangah lungawi lohna lantirin mipui an pungkhawm leh. Mandalay-a Buddhist puithiam te chuan kawtthlera a huhovin lungawi lohna an lantir a, vawiin kha a zawna ni 73 lungawi lohna an lantirna a ni ta a ni. Marakan khua Sagaing region a mi te chuan Myanmar sarkar thar National Unity Government NUG an thlawp zia lantirin vawiin khan kawng zawh an huaihawt a, thawk chhuak an thahnem hle. Tanin Thai region khawpui Dawei-ah chuan water lily strike an nei ve thung a. He hunah hian engineer, education ministry staff, university student leh tual chhung mi te bakah nei in ang in neih thlawp tu te thlengin an tel a ni. KIA hmunpui Kachin State Phakan Township-ah mipui te chuan sarkar thar National Unity Government an thlawpna leh sipai an duh loh zia an lantir a. Kalemia pawh sipai duh lohna lantirin thuang thumin kawng zawh huaihawt a ni. Moniwa pawh pungkhawm huaihawt tu ber Waimo naing man ni mah se lungawi lohna lantir an thulh chuang lova. Vawiin khan a zawna ni 73 na atan lungawi lohna an lantir. Kia state chhung lawikaw a ve thung chuan thil a kal tluang lova. Sipai te chuan lungawi lohna lantir tum tu te in ngah khawmna hmun hre fuhin an um dar a, in chhungah lutin an dap nual. Road block an siam zawng zawng pawh an tih chhiat sak vek a ni. Mandalay khawpuiah thil ropui tak a thleng. Sakhaw hrang hrang Buddhist, Christian, Muslim leh Hindu hruaitu in thurual te chuan mi rethei zual mi 300 te hnenah ni tin mamawh chi hrang hrang eitur buhfai hriak chi purun sen leh alu te an sem a ni. Vawiin tlai dar li vel khan Shanmia Satawm vengah sipai ten Mizo pali an man a. An man tak te hi mipa pathum leh hmeichhia pakhat niin CDM an thlawp tia hek tu an awm avanga man niin an sawi. Thu chiang zawk ngaihchan mek a ni.